nisom nisom ruk palit Chhung borua ka thlo Theih na te takte mai mi pani chuang nen nun na ta na hlo thono mani mai ba ka tunlai tan phei chuan Thil ni thei lo hial khop tura ngai ani bok Las Vegas hotel Neitu pa ngai to ana mak tak mai chu thlo Theih na chu leya tumya lovin darkar mai ni lo ni khatlek po ni lo thatam wan sanga om Theih ti hi ni he thila hian fuel lam chau po ni lawa he chanchin hi muthil mu mal lo December khowot tak kara le ngal thile damin kar in buk ton na derdep tak mai chu masi zona om theita chu hi ni a heng pilot pani te hian ngai to na mai Thil ni thei ni mi alawa lang record hi an siam thei tak tak angem nge nia an thlona chu kum khwa chatua na tan wan sang borua ka chuan abolin mia don niang le history a Thil thleng chutiang Thil thleng mak tak mai chu le khabua te po khoi lai lai ai mo mo tur om ve bukani engponi se kan chanela kalolom le vek chawa kum sang kha zakwa somnga paruk borvel khan Warren Bailey ti mingpu mi pakhat chuan Las Vegas a hotel pakhat hi ahonga chu khopuya casino lian dangtele hotel dangte ai chuan adang lambik emema achan chu lai muna chuan mi felpa ngai tak tak te mi challang tak tak te hlir an kal thina ni he hotel hasinda ti mingpu a hian thlenman po atolem lawa chuwang chuan mi pa ngai le minaran te pon kalnuam an ti emem thina ni masi hlok na chu tle ma chuwang chuan Warren a chuan a hotel ti larna turatan chuan ngai to ana thar sang anei reng thina ni khat chu bob tim ti mingpu army pilot a thian pa chuan thurona peta a war record siam then omani chuan chu hasinda tan chuan hlok na le larna to thatak ani theyang ati a arwa man na chu thlona chu wan sanga le atum mia lovin ading reng thei tor ni a ni khat mai ni lo thakhat chung te van borwa ka anding turani ti hi ni a idea chu Warren a chuan tha ti khop maya masi chu chuan a hotel chu atilar thei tak tak angem chung zong ai po chuan chutiang Thil chu engtin nge an ti theyang helaya hian kan chata ta na poimu em mai chu he hi ni a thona thlo chuare reng hian a thlo chwa hun chu second in record ani thina pilots le mechanics te tan he hi apoimu emema thlo theina pakhat hi van sanga engtiare nge a thlo kan thei chia ti hi hunaral zela thlo theina te po achang kang chhowe ta tel boka a thlo dan hun chung te po tunang laya phei chuan fuel tank azir te po ni to a fuel tank alen that po le a thlo thei hun chung arei theya kum sang kha zakwa somne pathum khan he Thil hi US Army chuan an lo fin fia to a thlona pakhat chu thlona dang mangin borua ka atui an thun bela chu thila thlen no chuan thlo theina record ma saber chu aron khum ta ni wal record ma saber chu DH4B tho theina ani a borua ka voi kwa fuel thunin chumlo chatlovin darkar somthum pasari chung borua ka an thok the ni chumi nu chuan chu wal record khum tur chuan in elna thar chu tran chho alo ni ta a America hi thlo theina lampanga an sang fal he maya ti chuan kum sang kha zakwa somni pakwa dai to akhan he record hi voinga lai mai an lo khum to hialani masi khatia bob timan a idea Warren ta ashil lai khan khati lai kha chuan khang wal record ti vel borwa kha adai le to a achan chu to na chuan thlona engine mo fuel tank lampang ni to lovin mishing te huai sen na le theina chu engine na tur ani to zokani bob timan wal record khum tur chungchanga soi hi chu kumsang ka zakwa somli pakwa a navy pilot pani in iron ka sedan ti mingpu tho theina ni somli paruk chung borwa ka anom pui chungchang khani he Thil thleng ze thi chu ahun lai chuan chanchin bua te po anziak lang na se emema hasinda nei to pa Warren Bailey chuan chu idea chu an hotel ti larna tan tha ati ememaya ti chuan bob timan hena chuan a request ta hiala chu mi son chu ama chuan ati puitling ngei turani ti in achan chu bob tim chu wal record
pani laya pilot larle mi shat lo tak mai alo ni to hial wangani ama sabira chuan team chu McCarran Field Airport a chuan a kalta a chutatang chuan thlo theina 172 ti mingpu hi avaleya mechanic pakhat arwai ngal buka a chan chu flight chu endurance flight tura modify ani theina ni ama saberin team chuan co-pilot seat chu ala thaboka a chan chu team chu thakhat airi bora ka omtor ani wangin co-pilot pakhat po ama mo nge donani te chuan pilot pani chuan thlona chuanin khalchok thin donani pilot pakhatin control na athokanga pakhat zok chu co-pilot thutna thinna anda mutbua chuan amu thinanga te chuan anung lama thutna omve po chu ala thlatel taboka chulai hmuna chuan square feet riat lek thil da thatna tura siam tir boka an mamo poimu ang te da na tur chu ti chuan cabin kil khata chuan sink te hi an fit tel boka a chan chu engemaw changa fitlia sang cabina chuan engtinemo in buala ngai thin don wangani anua chuan tima chuan galon somkwa panga belly tank po anwa tel ve ta boka thlo theina thla mai ba ka fuel tank extra om theina nani he belly tank ka hian thlok pa a fuel thun theina turin winch machine dangdai tak mai anwa tel boka chu chuan fuel pipe atang chuan chunglama ape chho theidon ani ti chuan co-pilot kong khar chu la sonin chumi aya chuan folding kongka avwa tir boka chu chuan belly tank fuel kalkwal tir vel chu ti ol sampha theidon ani tunlaya chuan thlona thlok laya hanbei vel hi movie a chaukan muthina ma se khang hun lai kha chuan thil makle danglam ani lawani kumsang kha zakwa somnga po khan aerial stuntman chuan hetiang scene hi anlo ti nual to a thlo theina pakhat atang chuan thlo theina danga chuan ava pakai ta thina ni refueling chu a hlom lo the ang berati ani theina turin co-pilot kong khar pon lama chuan tle maron wai thadewin platform te deuh tak mai hi an siam tabuka ti chuan achunga ding chung chuan pipe chu belly tank nen chuan ein zom ol sam theina ni chu platform chu thlo theina chuan an wana lai tak chu ngil taka din theina tur mun laia da ani taboka ani lo chuan Cessna 172 Chhung chu thutna le mutna lenna chau ani theidon ani thlo theina engine po chu an siam danglam na se eme maya thlona pona chuan lian pui mai hian hasinda ti an ziak boka chu an mi sonina an thil tum bul pui ber pakhat ani wangani ti chuan thlo chin hun alo thlengta a kumsang kha zakwa somnga pariat ni puilain test flight chu an han neita a ma se buaina chi sang an ma chon chho ta tlat mai timan atira ko pilot atana aroi kha panen khan anin rem hlei thei ta chia lo maya test flight line an pani chuan eng thu thuemo buaina nein anin nial kal buai chia mai zela test flight tho khatna chu a hlo cham ta phot maya avoi ni na po hlo chama avoi thumna phei chuan an pani chuan buaina an nei na satahlia tima chuan ko pilot chuan na tang chuan a ban tir ta hialani an buaina chu thlo theina engine exhaust valve ber choni a voi engamo zat asatalu tuk thina ti chuan voi thum an mission chu an launch to takna a an lo cham fitla thak zel ri ani chutakara chuan chuti lai chuan wal record thar siam an tumna lama an test flight an lo cham mek lai chuan Dallas lama Jim Hetle Bill Burkhardt ti mingpu pilot te chuan Cessna 172 ti mingpu ve tho thlona mang chuan ni somnga borua ka omin wal record thar siamin an lo hlo tling ve mek boxi a tim chuan December thleng thlo theina zirchia na chu ngor takin a thokta a ti chuan a topa chuan December ni li kumsang ka zakwa somnga pariata chuan hacienda chu atumli na turatan McCarran Field atang chuan an thlok chuak fel le ta ni chuti lai chuan International Federation of Automobile FAI official te po anom tel ve nge a an mission chu anon en thli thlai ve ringa fraud anga pu na tur laka filhim theina turin ani team le a co-pilot thar John Cook chu an thlo chua nu chuan ran oya chuan an ron letli a ti chuan kar pakhat hian thlo theina ke a chuan
rongvar special taka anoi theina turin aru karala trum an lo tum runi vai chuan chu rongvar chu re don ani wal record anga pomsak an ni theidon lo bokani darkar som pani nuwa chuan avoi khatnan refueling hun chu alo thengta a an pani chuan kong lo in rin sa chunga chuan aron thloka chuta chuan refueling truck pakhathi alo ding sa reng to a thlona chu chulai kong aron thlen chuan truck driver chuan accelerator chu a full in a rapta a ti chuan thlo theina ve thungi ro chu a thei ang anga amuang thei ang bera a thlo angai ve thung boka a chan chu darkar khata kilometer za a chak ani a truck chu aya chak chuan atlan thei to lawa ti chuan hasinda chu truck atanga fit somni asanga aron thlo vele chuan an pania in zone chian din tak nuwa chuan co pilot chuan wins chu la chhuakin anwai lama chuan a thak thata a truck a lo om na thokte chuan winsha chuan pipe an lo vua ti chuan wins chu chunglama chuan an la chhole ta a he pipe hi tengpot nen chuan an in zom tir ma sapota ti chuan truck lam chu an zuk shile a ti chuan fuel pump chu an on ta a minute thum chung hasinda le truck chu an ding don tareng maya chuti laya ti swal hlek po omani vai chuan emo an pania a khoi mo zok chu atlan chakemo atlan muang ani vai chuan a shin chwa tur chu thina chawani teng pakhat zok a khanu chuan ko pilot chuan pipe chu la chhuakin anwai lama chuan a the thale ta a ti chuan darkar som pani dang chunga tan van sanga chuan an thlok chuak le ta ni anni hi anni somnga chung wal record kha an lo khum don ani chuan hetiang thil hi alo bera voiza vel an ti non nge ngai don ani tim le kuk te chuan ni engomo sa chu Las Vegas chunga chuan an thlok kwal chara a chan chu thlo theina lama harsana engpo lo ompal chuan harsalo taka an trum thoi theina nan ti ni ma se engkim chu a thavek anga lan tak nu chuan an ni chu California lama te chuan thlok kwalin hun engamo chen hun an wamang ve boka an thlo san pole fuel efficiency chu a thasot sot thin boka ma se temperature chu avot ve tel thunga baka hasinda kong kharvel an siam danglam na satwang chuan insulation chu tuna chuan a thalu tuk to lo bokani khovot laka himnan leilam nai dewa thlo thak chu tha in an sheta a mun sang lawa chuan khom dan chu a thazok ngei maya ma se zana chuan tlang le chhum wangin an nun na tan ader thong thei ve tho boxi a chuti lain pilot pani te chu anom dun reita ka chuan in chian thatak mai an lo ni ta boka an hun nei anga te chuan le khabu te an chiara exercise te an la a tin ti nan te hun an khoral thin bokani ni khata voini refueling an ti chin hun churem changa la in fuel chau ni lovin an mamo ang thil dang te po chunglama chuan an la chhotel thin boka entirnan tuida na te engine oil te hasenda chefina asiam ngei mai eitur te po thir to le ngai thatu te inril ruwa he zo na hi aron om ngei karinga an thil eile in thin te chu khoya nge an pai chwa ta kang ti hi khoya nge nin thia thinang le ti hi ni thlo theina chuan in thiar na tur folding cam toilet seat an da a anwaya chuan waste bag pakhathi oma chung waste bag khatto plastic bag chu California a mual zau tak mai chunga chuan an pai ruak thina ni he thu hi an soi chuak ngai mia lo na a ko pilot aboral no khan anupui chuan a soi chuak ta ni tim le kuk chuwan bo ruaka chuan ni som thum paruk lai mai an omta a kum tharlom na te po chu thlo theina chunga chuan an mangral do na ma se an ha le an tong khong na chu aron lang chuak tan ta a an pani hian thlo theina cabin te takte a chep takin boina te an ma chon na sato emema thlo theina engine ri wang chuan du ang point an mu hil thale thei to lo thina zan khat phei chu tima chu a control hun ani lain thu chungin alo mu thlu a ko pilot hun ain tran ve ma minute claim te ani to line ani a ani na taka chuan darkar khat chung chu tima chu amu hil charchara ti chuan thlona chu autopilot kai hruai na in ama ina lo thlok ve ngata tima han min le meu chuan thlo theina chu hriat ngai lo hun pakhata hian kenon chunga low altitude ta an lo thlok mek alo ni minute claim te po te makha lo mu hi le lek se chuan thlo theina chuan
tlang khoi lai mo sang tak chu asunge yang le a chan chu autopilot mo phurna chu plane chungil taka omtir chau ani bok si a hun har sa tak laka chan chwa chu ani tel tat si lawani January ni som pani ani som thum pakwana chuan thlo theina chuan boina dang atok le ta a thlo theina generator chu anung theitlat lomaya radio lights heaters le belly tank atanga fuel chu pam ngai na tamia lawani ground crew chuan turbine wing te takte hi anhan thon chawa mase chu chuan electricity chia akaltir theibuk si a radio kalnan chau tunang din huna chuan fuel chu kutin pam angai thina light tak lawa chuan zanlama refilling hanti po chu thil har satak anita a chutakara thladet lai alani chau boxi chutiang ani wang chuan uinsha chuan flashlight pakhat hi puar betin anti eng ta a ti chuan leilama lo duty ti chuan pipe chu khoila ya nge wa tur ti an lo sha theina na ni refilling truck fit zathum malama chuan truck dang an tlan tel tir boka chuta chuan searchlight an wa tel boka boina chu ani telin atam ta tel tel ani ta ber mai thlo theina fuel gas la chu achia a decometer acheboka engine lam la chu anwar tan tamaya ti chuan January ni somni pathuma chuan record an khum na hun chu alo thleng hnai ta a hasinda chuan an tumange in mi te hriat a lo chhota hasinda Bailey du ange chuan a thleng ta Bailey chuan khopuilian zonga an chhuat thin chanchin bua chuan Bailey chuan khopuilian zonga an chhuat thin chanchin bua chuan akhat moi tokin an chanchin chu a chhuat cham chi boka mi poite chuan thlo theina chu an mu theinan le he history moment hi an cover theina na ti ni ati dan chu thlo theina thalak dang hlak mai pakhat chu thlala tu pakhat ne na hian a thona chu hasinda kyanga chuan thlo tirin thalak atanga shia than theina turin ati ni he hun tak mai hi ati hlut zual theina na ni co-pilot cook chu thlo theina tang chuan chhuakin windshield te chu a hrufai der vel bokani chanchin bu te chuan chu thalak chu an chhuat ta a mi zong mai chuan chu historic thlo theina lama chuan an rilru an peta a January ni somni pathum tlai dar thum le minute somnga pania khan hasinda chuan ni somnga chung wal record lo om to chun khum theita a masi an thorim na le an har satna he record an siam theina tura an paltlang zong te chu timle kuk chuan thutluk na siamin an la tum don lo thun soita a ala thlo thei chung chu tiang hian thlok reng ro si an ti a chu tiang chuan an pani chuan ni somruk pali lai mai borua ka chuan hun an hmang ta ni an pani chuan McCarran Field Control Tower tang chuan tum phalna an dil tange nge a thlona chu an tum puita ani an tum lai chuan press meet te po an pung khom na samaya mun sang atangin mi puitam takin he historic moment en tur hian an run kal bok ani heta hian an supporter te record official le journalist timanu puile afate le hasinda hotela thoktu zong te an kim vekani timle kok din mun chu a thalo emema an ma ni chuan thlo theina tangpo chuan an ron chuk lei theilo hialani official te po chuan an confirm ta a thlona ke awara an noi chu alakai thalhe a thlo theina chuan leidek mia lovin ni somruk pali borua ka om nge yani antita a kumsang ni sompanga khan FAI chuan pilot endurance record chu officialin antitop ta a achan chu he thil hi nunna tan hialpo thil lo thonom lutuk ani wangani aumzia taka chuan timle kuka he wal record an siam hi kumkhwa in tuman an khum thei to don lo ti na ni Cessna 172 wal record an lo siam na ngei mai chu McCarran International Airport a Terminal 1 a baggage claim area atar lani in tun thleng hian khovel hne na achanchin hi ala shil chhun zom zelani